ole kan chanela chipai kan bu le vek chu ani voin hi ni som pathum october sang ni som ni pali ani a tuntum a video kan ron react le tur chu LPS in youth icon sang ni som ni pali abuat saina a top 6 in ti siak tuma Ṭhazual ni akalo hriat a thabi ke ina tha kalau ti bik judge te ni lovin keima personal bikina Ṭhazual ni a top 3 kalau thlan ve te tha ka ti bik te ani mei chu an vain an zai thiam veka a ma se in elna tlang ani wangin khami a tha zai tha ka ti bik te ka du bik te zai karon react don ani engponi se i LPS Vision in i so ropui tak platform ropui tak cái này Zofate ta nằm in buatsaih sakhi a ropui a hlu ka ti em a chan chu hey mi zote chu i zai ngai na mi kan ni a music a po kan tuya zai po kan tuya kan pi kan pu te atangin chunga chuan i talent tak lo in thup te phor chhuah na turin pho chhuah na turin so ropui tak platform ropui tak min buatsaih sak thin hi a ropui ka ti em a kai po zai mi ka ni aka zai thiam lo na chung in LPS in youth icon buatsaih avoi ni na a khan kalut ve ni katel ve ni ma se kan tling phachuang lawa second or first round na kan tlanga lani ti kha kan sai du ve rim trimani LPS Vision hian in hetiang zai mi tetan hian zai thiam lo mani ading chuak thei lo tetan ti meang chutiang chuan platform ropui tak so ropui tak sang ni paruk kuma tangkhan min lo buatsaih saka kumin sang ni som ni pali hi akum som pariat lin na chi ani ropui tak zet kum som pariat lin na tun trum youth icon in zai in ti siak na nge contestant te an ropui hlom hle a big in top 10 chin ngat phei chu an tru le zawalani tin in elna tlang ani wanga top 10 tling phato lo tun drum 6 po top 6 po thleng phat lo ti swal na awang te engemo zai fu lo na awang pon engemo ropui tak min phum ru tam tak an omani ti kan mu a kan lo clear ve reng ani khang te kha amha sa in zuainan manglo ula ma son na thar thei top cho a tun aina sale zwala chan inron kho kha ke ni hei Zofate film production po hian tu sakna kan lan vek cheu ani chuanin hey sang ni le som ni pali youth icon LBS Suzuki youth icon alo thleng le ta chuan in Zofate zingah kaminga isan em te pathum chat sa an ron tru Pu Victora miril turu bon lutuk zat sa aron tru ka chuang tak zet ani chu mai ni lovin me che zingah po kaminga isan em nula rozi aron tru boka an chuan tak zetani chu mai alani lova Zofate zingah zai thiam ka ti em le mi talented lutuk official ka ti em kaminga isan tlangwal andro alo thu boka an chuan em ani just an lo thut ringot po hian he so hi a ropui a hlotling nga lani a chuan aza nga lani ti kha kan sei du an mani just na nuaya tun generation na sang ni somni pali youth icon ronding ron perform te hi chu an duai don lovani youth icon ni tur an lak chu tur po hi aduai big don lovani ti hi a chiang reng me ni ole eng po ni se tun top 6 in elna khan an zai thiam vek me an po thalomani ma se big ti akai ma ina ka lo du thu sam Ṭhazual top 3 ti in kada top me ni chu mi te zai chu ngai thapotila ka du chu mi te chu han ti lan ka du ka thei ang tokin react na karon siam tura ngai la a change tuna hian chu pathum Ṭhazual pathum ka thlan bik te hi ka zai masak tir ber hi athiam ber ti na le ka zai ni nun tir ber hi athiam lo ti a in to ta ti ni lovin ani kha bom khata huang khata ka dari ani chu wangin tlangwal lal sang liana zai hi hangai thlapothang
ruak ma ila nang ang re katong chuangin karing lo du ko sa makhoi lai po soi sel bo chuak bao chok nei sen ripa ya zan tia na lo hera chor tha ar ka i pa ta ni legi le fal mual de kan lege tu la ya moi zong tu i chik mi ta mangai na pa ka pu asin o le ermoi apoi lo ve len rual den din sel se kan khovela keilal nang kalal nu buatsaih hian zia kanua khovel tiara tani sak ming moi doan zan tiang lo hera chor tha ar kai pa tani legi le faluan kan lege tu aya moi zong tu i chik mi ta mangai na pa ka pu asin o le Lalsang liền hi át thave cheng cheng mi zo zaya po mi zo la asak po sapla ron sak po a hit a head voice an man vel te po hi mo a thiam asit om lo ni a zai chle ani in youth icon lo ni don po ni se asit om lo lo thang don ta se tu man an dem lawang kating am mani chu chiting chuan in Lalsang lian he zai thiam em atin a perform hi a tha em bokani stage performance po an nei chale a ropui kati tak zet ani chuan in apani le na tan chuan in laldin lua zai ngai thale photang music from Lalpan so tiếng takin ren sayang mo soundtrack po moi le mai ṭhin lai ru ka cham ngai suali nang nem kan len lai ni don kir changi ngin ni om thei lo sắc mel mo suy lung lên mây mo cắt san to Maria te lung lo
mual min liam san hi don vela nang ngai lai sui lung le na bang thei lo lên rual tên nên lim mi lên chin ma illa don lung ruk a kim thei si lo Mariam te lung lo ma kim thei lo thei chang se nang na tu kim min ran le la ka lung long na wow bon a fa bon riep tak o din lo hi a o pa boxia a zai sang o tuna a hlas ron sak chi a pe ga chu a sang then a stage performance po a tha em a enge youth icon lo ni ma se tu man an dem lawang just the tu man an dem ka ring lo ma se in soi sel don chuanin hemi zan hian sapla le mi zola sak ania sapla don't let me down ti la aron sakha khan a la thu a thei ngila a chan chu I sapla asangai lova tin sapla asangai lo awang khan a thu kha alo bai hat chiang lo poni mai the entinan pressure sang to boxia mi pui pressure an to boxia khang la ya khan a thu te kha han thei ngil kha om thei ni ma se thei ngil ma se aron music aron ri a don't let me down ti aron pe a ot treng mo khami voice aron man le asak chuna khan a voice kacha em sacha em ani a thu kha thei ngil lo seng phei chuanin I hemi sapla sakzana khanin sapla apo khan acha thapol ani mai theini chutiang khop chuan keima lo don san na chuanin I kalo mu ani chuwangin din lo hi abon tak zet ani ti kha keima lo thlir ve dan atang chuan ka mu dan ani keini chu jat kan ni lawa eng angpon keini chu pon lam e team in khelan lo om ta chumi an in khel tang chuan pon lam atangin kan lo thira a khel moi le a khel moi vak lo te po kan lo mu I moi nang hi athiam chutiang bok chuan tun youth icon andron perform in ti siang na ron kalzela po hian keini mi pui lam chuan ama chu thiam vak lo ama chu thiam ama chu tiang chuan du zong in ang chuang lo ta ni chu wangin keini chuan tha kan tiang chi thiam kan tiang chi kha kan lo soi ve chu tiang chu kan ni me ya chung zong a chuan indik tu zorama po mi theu neu lo mi pathum in an jat sa chumi te jat na nuaya chuan an oma ropui tak zet ani an thlang swal lawang kumin sakni somni pali youth icon zainti siakna akum som pariat na chi contestant te hi an ropui tak zet ani ti kha kan soi le ni se tu na chuan zelal ro sanga zai
ngay thà lệ phật thằng o in tông ni her le rawhse sa me tông ni khat ta mà ngày na suy vuan trong dê linh thấy có vá ra em trên đun lại ngày lai na thể phong phong nè mà cái tan hian đi thìn lai niềm tu ô có te lung lên nghe mày khoai lung mô cái lâu nè itel va rung mun lên zong đồn thiềm hờ nghe cái tan hian đi tan liêu liêu cái rọn chắp bia thu phun khát làm hiền đình thu mình làm về mồ tin nào hoàng cái lâu hù kê hú ngày lai na thể phong phong nghe cái tan hiền đi thìn lai niềm tu ô có te lung lên nghe mày khoai lung mô cái lâu nè itel va rung mun lên zong đồn thiềm hờ nghe cái tan hian vang tổ ngã ruộng ra mình lung lẹn xịt bụi lẹn trang in nát nát nẹt tu mua mì cà mồm mà sẽ nắng ngày cả bát xuống lùng ngày lai na thể phong phong nghe cái tan hian đi thìn lai niềm tu ô con te lung lên nghe mày khoai lung mô cái lâu nè itel va rung mun lên zong đồn thiềm hờ nghe cái tan hian đi cái tan hian đi cái tan hian đi cái lâu này Bora chale mai ares inui tlem de wanga in kasya aresa zela rosa bon thei che chia fu chiang te khani sim sima ama hi hemi zai anin ti siakna mi pui mu the aresa zela rosa bon thei che chia fu chiang te khani sim sima ama hi hemi zai anin ti siakna mi pui mu the an ron phau chua top 50 in ti siakna atanga tun thlenga azaya hian tlema han down omma se alamar nil alamar pa din ka sia voi khat chu he tia kal phei deu down ni chuang lovin he tia kal lai re kha kal phei deu kal phei deu ma se in up le step ang deu chuan a omani chu he tia chopot ni lo in voi khat chu he tia he tia akal lai kha he ti dewa kala chuan he tia in step ang dewa om kha chom ma seng in ka soidu pakhat chu
he in ti siak na tlang hian judge kan ni lova kan ti kha mi pui number a loading kan nia kai ni chu mi pui kan ni na angin kan soi le ang mi pui kan ni na angin ti hian kan lo ngai thla a ka lo thlir ve da na chon tu na hian top 6 in ti siak anita chuanin he pathum Ṭhazual ka ti bi ka hi chu I ato po hi icon title hlan lo ni po ni se an thlang swal to lo ti in ka sai nge chu tiang chuan keima lo beng atanga ka lo ngai thlak na le ka lo don son na anga chuan ani chu an thiam te kha an thiam lo ka ti na ni lovin I mi big an special na han lak chhuah khanin ani pathum hi chu Ṭhazual boma kan da bi kan ni chu ma se thu nei na kan nei lova thu nei na kan nei lova thu nei na nei sang ber chu he so en dik sak tu jat ropui tak tak zom tak tak kan nei ani chu mi te thu thluk na chu kalpui zel ani anga mi theu neu lo lir jat in an chu ni tin ka sai le du chu an mentor te po hi an van bon an mentor te po is soi lo phal lo chi a karuat lova soi tel nge chi ani an mentor te hian tran an van kho puina satak tran an van lak puina satak ti hi ka soi du a chu wangin mentor te po an theu neu lova ni chu wangin an hmalâkna he so in ti siak na he so he platform ropui taka an nau te ho an ron dinchhuah ti na tura an thil thiam na le engkim an combination thil engkim an ron pholang thei an fa te contestant te kaltlanga an thiam na thil engkim an ron dinchhuah pui an combination te acha an mentor te po hi choi moi an phu hli ani ti kha kan soi du ni se ole kan channel tlinglo tak mai min lo thlir saka du saka min lo hlut saka min lo viewa min lo thlir sak tu te jang chunga khan thilung takin lom thu ka soi ani next video a lim taka in mule cheu turin du sakna kan lalpa iswa mingin kalan vik cheu ani mangcha ba bai vek